Ole chỉ bay ule tu na hian Redmi True engbo MIUI 8 emo MIUI 7 emo MIUI 6 bo ni se olsam te personal computer ang chi etiang computer mang lo shim shima rutan karon ta lang dona hi Redmi 2 rutan a chuan olsam bra ni awangin tutorial thatok ne video ne karon tirang don ni ole ama sa in tu na hian ka device man lai MIUI 8 global beta lollipop pro mania chuanin mi hi tu na kan rut don ani ama saberin file flashable zip root file kan download photanga chumi chu kan enanga era hian UC browser a imi hi UC browser a hian tian ulfamte in search mai nga hi te in mong hian chuan emi a link hi video description a kun ka da bo kai ti thei mai nga chuan tan lu tanga chuan elai a hian Redmi True root enable zip file hi in download tanga chuan in download zo khan ai kan download to tu na hian download zo khan eta update tera in kalanga in phone update hian in kalanga chuan in kha kri anga chuan type pa hian in click anga helai asir ate hian chuan choose update package a chuan UC download in thil in download na folder khami arom in download na folder kha akan in englawang rom kati englaw khami a zip file khan chuan Redmi 2 emi ai china kan download kan hi nia chuan ta hian in click anga okay button in metanga ain reboot anga chuan in flash zo ani mai chuan chumi flash zo na chuan super shoe application aron om tharanga chumi chu in lu tanga ASU binary install turin aron omanga chuan chumi chu normal akan in click anga a install chuwa in reboot lenga chuan in phone chu a in root to mai don ni thang jong khan ni